Min ngaithlatute chibai ule, tun tumah chuan Arabian Nights episode sawmrukna Basora mi Hasana chunga thil thleng mak tak mai chanchin then thumna kan ngaithla ang. Arabian Nights letlingtu PL Liandinga. A hmasa in he video hi min lo like sak a, min la subscribe lo te chuan min lo subscribe turin kan ngen hmasa leh cheu ni. Tichuan episode hmasa ah khan Hassan-a chu Jan Lal fanu a ngaihzawn em em mai nena an inneih tak thu te, a nupui hruaia a nu hnen lama an haw leh thu te leh A nu hova Baghdad-a an pem a, a nupuiin fapa pahnih a hrinsak thu te, Hassan-a chu Lalfanu pasarih te bula a zin hlan a, a nupuiin a sava hmul kawr ha a, a fapa pahnih te nena a thlawh bosan tak thu kha kan ngaithla a nih kha. Tichuan, a zan zasarih sawmkua pasarihna ah chuan Shahrazad-i chuan sawizawm lehin, Aw Lalropui, ka hriat dan chuan Hassan-a nu chu chhun zanin a tap a, a fapa leh a fapa nupui chu a ngai em em a. Chutianga a awm lai chuan Hassan-a ve thung kha chu Lalfanu te hnena thlen chuan thla thum chhung an lo chelh a, rangkachak phur nga leh chutiang zat tangka rua leh eitur nen an thlah a, haw tura an tih hnuah a hawsan ta chauh a. Lalfanu naupang ber phei chu an inthen dawn chuan a nghawng a kuahin a tap a, a thi dang hial a. An unau chuan hla chang an chham kim vek a, chumi hnu chuan an inthen a. Hassan-a chu chhun zan zawmin Baghdad panin a kal a, a zin hlanin eng thil nge a inah thleng tih lah a hre hauh si lo va. A ina a luh chuan a nu hnen a pan a, mahse ani chu taksa chau leh rawih takin a hmu a, a tapin a rum a. A ṭah nasat avangin ṭawng pawh a lo ṭawng thei lo va. Hassan-a chuan a sabengtung te chu a tir kir a, a nupui leh a fate chanchin a zawt a. Chhang thei lovin a nu chu a thi dang a. Chutiang a nih takah chuan Hassan-a chuan inchhung chu fangin a nupui fanaute a zawng a, mahse a hmu zo lo va. Chu mi zawh chuan eng i lo dahna pindanah kalin a inhawng tih a hmu a, thingrem pawh kar chhiat a niin hmul kawr chu a awm ta lo tih a hmu a. A nupuiin a la chhuak a, a fate hruaiin a thlawk bo ta tih a hre mai a. Chutah a nu hnenah a kal leh a, a lo harh tawh a, a nupui leh a fate chanchin a zawt a. A nu chuan tap chungin, Ka fapa, an aiawh tur hi Pathian chuan pe leh che rawh se. Heng thlan pathum te hi an thlan a nih hi, a ti a. Hassanan chung thu a hriat chuan ring takin a au chhuak a. Ni khaw hre lovin a tlu a, zing khaw var tir atanga chhun lai thlengin ni khaw hre lovin a awm ta a. A nu lungngaihna chu a zual sauh va, a fapa chu a dam chhuah zawh pawh a ring lo va. Mahse, eng emaw chen hnuah chuan Hassan-a chu a lo harh leh a, a thuamhnaw te pawt thlerin a tap a. A ngunhnam a rawn sin chhuak a, a nu hnenah chuan, Thil awm dan dik tak min hrilh loh chuan i lu ka la ang a, ka intihlum ve nghal ang, a ti a. A nu chuan, Ka fapa, chutiang thil zawng ti lul suh. I ngunhnam kha dah la, thil awm dan chu ka hrilh ang che, a ti a. Ani chuan a ngunhnam chu a paiah khungin a nu kiangah chuan a thu a. A nu chuan thil awm dan chu a bul atanga a tawp thlengin a hrilh a, Ka fapa, Inbual chakin a tap a, mahse i lo haw huna i hnena a vui dan tur te ka ngaihtuah a, min hauh ka hlo avangin ka kaltir ta a. Lalnu Zubeida i khan thinrimin chahbi kha min chhuhsak ta tlat a, keimah chuan kha hmul kawr kha ka phawrh lo reng reng, mahse ka fapa Lal thuneihna zawng kan dang zo lo a ni e. Thuamhnaw an han phawrh khan a la a, a en vel a, eng emaw a kim lo law maw tiin a en chiang a, mahse engmah a lo bo thlau lo va, chutah a fate kha a kawngah a inpawm tir a, hmul kawr khan a inthuam a, chu mi hma chuan Lalnu Zubeida in a thuamhnaw zawng zawng kha a lo hlihsak tawh a, hmul kawr a han hak hnu kha chuan Sava ah a lo chang a, lal inchhuatah a vei vel a, midangte pawhin a nalh zia kha mak tiin an thlir reng a, chumi hnu chuan lal inchungah a thlawk kai a, chutah chuan fuhin min han en a, i fapa chu a lo haw a, zanah te a khua a har viau a, min ngaihtak hle chuan uak thliar karah min rawn zawng chhuak rawh se, a ti a, chutiang chu i awm loh hlana thil awm dan chu a ni e, a ti a. A nu in a thawnthu sawi a sawi zawh ve leh chuan Hassan-a chu ring takin a au chhuak a, nikhaw hre lovin a tlu a, nilengin nikhaw hre lovin a awm zui ta a, a lo harh leh pawhin a hmai a chum a, chhuatah chuan rul cheh chhum ang maiin a tal chiam a. A nu chu a kiangah thu in zan lai thlengin a awmpui a, a lo harh chuan inah chuan tap leh rum chungin a kal kual a, chutiang chuan chaw leh in tur pawh khawih lovin ninga chhung a awm a, a nu chu a hnenah a lo kal a, chaw te ei a tap tawh lo turin a thlem a, mahse ani chuan a ngaithla duh lova, a mittui a tla reng a. A lungngaihna chu hla chang chhamin a puang chhunzawm zel a, a chang leh a mumangah chuan a nupui chuan a thil lo tih tawh chu a lo inchhirpui em em a. Zingkhua a lo var a, a lungngaihna chu a zual zel a, thinlung lungchhia leh tap chungin hun a hmang a, ei a lawi nei lovin thla khat chhung a awm a. Chu mi hnu chuan a farnute hnen lamah kal a, an hnen atanga thu rawn dawn a, an lo tanpui theih mial te a beisei a. A sanghawng sei te kha ko chhuak lehin sanghawng sei phur sawmnga zet maiah Iraq ram thil hlu chi hrang hrang a dah a, a in chu a nu lo enkawl turin a hnutchhiah a, a chhuak ta a. Sanghawng sei pakhat chungah chuan chuangin amah in a chhuak a, chhum tlang a thlen hma loh chu a kal ta zel a, a va thlen chuan a thil pek ken te chu an pe a. Anni chu an lo lawm hle a, a hnenah chuan, Unaupa, engtizia a chuti taka lo kal leh hma ta nge i nih le? Kan inthenna pawh thla hnih chauh a la ni si a, an ti a. Ani chuan a lungngaihna chu hlain a puang chhuak a. A cham zawh chuan ni khaw hre lovin a tlu ta tawp a. Lalfanu naupang ber chu a kiangah chuan a thu a, a lo harh leh chuan, A tap a, nikhaw hre lovin a awm leh ta a. A har apiangin hla chang a chham a, chumi zawh chuan nikhaw hre lovin a awm leh a, chutiang chuan tum li a awm a. A farnuin a awm dan a hmuh a, a hla chang chham a han hriat chuan ring takin a che chhuak a, a hmaiah a inchum a. Lalfanu dangte pawh chuan a che ri an han hriat chuan an lo chhuak a, a vanduai dan leh a lunglen zia te an han hriat chuan thil awm dan an zawt a. Ani chu a tap a, a awm loh hlana a nupuiin a fate nena an tlan bo san avanga a lungngaihzia te a hrilh a. Anni chuan a kal bo dawnin eng thu nge a sawi tih te an zawt a. Ani chuan, Ka farnute u, ka nu hnenah chuan i fapa chu heti hian lo hrilh rawh. A lo haw hunah zanah te a khua a har hle a, inhmuh te a duh chuan work thliar kar lamah min rawn zawng rawh se tiin a hrilh a ni, a ti a. Chu thu an han hriat ve leh chuan an inmelh hrek hrek a, an lu an thing a, an inmelh tawn vek a. Hasana erawh chuan an vaiin a en thung a, chutah an lu an kun a, eng emaw chen an inngaihtuah a. Chu mi hnu chuan an lo dak chhuak a, I kut kha phar chhuak la, vanzawl i khawih theih hunah i nupui chu i hmu leh thei ang, an ti a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm leh in, Aw Lalropui, ka hriat dan chuan Lalfanu chuan Hassan-a hnenah chuan i kut kha han phar chhuak la, vanzawl i khawih theih hunah i nupui chu i hmu leh thei dawn nia, a ti a. Chu thu a hriat chuan Hassan-a biangah chuan mittui a lo luang ta zawih zawih a, a tap a. Lalfanu pawh chuan a ṭahpui ve bawk a. An khawngaih em em a, tichuan theihtawpin an thlemin dawhthei taka awm turin an fuih ngat ngat a, a nupui nena an inhmuh leh theih nan tawngtaina te an hlan sak a. A farnu te chuan a hnenah, Unaupa, hlim takin awm la, fiah takin meng la, dawhthei takin awm rawh khai, i duhthusam hi chu i la tawng leh dawn nia. Dawhtheihna neia nghak peihtu chuan a zawn chu a hmu thin. Dawhtheihna ah hian chawlh hahdamna chu a awm e, intipachang la, i tum ti ruh la, Kum sawm dam tura ruat lawk chu a kum kuahna ah a thi ngai lo ve. Ṭah leh lungngaihna hi chuan natna leh bawrhsawmna a thlen ṭhin a, chuvangin i chawlh hahdam hma loh chu han chawl la, i nupui fanaute nena in awm dun leh theihna tur chu kan ngaihtuah ang chu, an ti a. Ani chu a ṭap a, chumi zawh chuan a farnu kiangah chuan a ṭhu a, a farnu chuan a titi pui a, a thlamuan a. A nupui kalbo dan te chu a zawt a, ani chuan a hrilh a, a farnu chuan, Unaupa, hmul kawr kha hal ral turin ka ti ang che chu ka ti a, mahse Setana hian min han theihnghilh tir a nih pek kha, a ti a. Ni sawm chhung zet chu Hasana chu a kawm hlim a, a kiangah a awm ngat ngat a. Ani lah chuan a tawrh zawh loh chang chuan hla chang an cham leh rih thin a. Lalfanu naupang berin Hasana lunglen zia leh khawhar zia a hmuh chuan a unaute hnenah kalin mittui tla chungin uak thliar kar a. Hassan-a hruai dan ngaihtuah a, a nupui fanaute nena an intawn dan tur ngaihtuah turin a ngen a. A ngen nasat luat avang leh a ṭah nasat avangin a tawpah chuan anni chuan a hnenah, Lungmuang takin awm rawh, a nupui fanaute nena an len za leh theihna tur chu theihtawpin kan ngaihtuah ange, an ti a. An hnenah chuan Hassan-a chu kum khat chhung a awm a. Chutih chhung zawng chuan a mittui a hul lo va. Lalfanute chuan pami pakhat, a pa unaupa an nei a, a hming chu Abd al-Qadus-a a ni a. Ani chuan Lalfanute unau zinga upa ber chu a ngaina hle a, kum khatah vawi khat tal chu a tlawh ziah a, a duh ang apiang a tihsak thin a. An pami hnenah chuan Hasana chanchin chu an sawi a, Magian pa a thah dan te kha an sawi a, ani chu a lawm hle a. Lalfanu upa ber hnenah chuan ip pakhat leh rimtui bur a pe a, a hnenah chuan, Ka unaupa fanu, min mamawhna i nei a, i mang an chang apiangin he rimtui hi meiah han theh la, ka hming lam la, i duhzawng ti turin ka lo chhuak zel ang, a ti a. Chu thu chu kum thar tirh thla a sawi a ni a. Lal fanu upa ber chuan a laizawnte hnenah chuan, Ngai teh u, hei, kum a vei tawh a, ka pa mi hi a lo la kal lo va, mei han chhem ula, rimtui bur kha min han pe teh u, a ti a. Tichuan, mei an chhem a, rimtui bur an rawn la a, ani chuan bur chu a hawng a, a chhung atang chuan rimtui tlem te a la chhuak a, meiah chuan a theh lut a. A pa mi hming chu a lam bawk a, a kan pawh a kan ral hma chuan ral lehlamah chuan vaivut khu a lo awm a. A lo kian chuan putar chu sai chunga chuangin a lo lang a, chu sai chu chak takin a kal a, a hnar a tum ruai ruai a. Lalfanute awmna kiang a lo thlen chuan a kut leh ke a rawn vai a, reilo teah kulh chu a lo thleng a, sai chung atang chuan a chhuk a, an hnenah a lut a, anni chuan an lo kuahin a kutte fawh sakin chibai an buk a. A thu a, nula te chuan a chanchin an zawt a. Ani chuan, Inni, ka nupui nen kan thu dun a, rimtui rim hi ka hriat avangin he sai chunga chuang hian ka lo kal ta nghal a ni. Ka unaupa fanu, enge i duh le? tiin a zawt a. Ani chuan, Aw ka pa, thla 12 a vei hnu pawha i lo lan tak loh avangin kan ngai em che a ni, a ti a. A pami chuan, Ka buai avangin ka lo kal thei lo va, mahse naktuk lama lo kal ka tum tho asin, a ti a. Anni chuan lawmthu an hrilh a, a kiangah thuin an titi pui a. Nula upa ber chuan a hnenah, Ka pa, Basora lam mi Hasana, Magian mi Bahrama rawn hruai, Bahrama thattu leh Lal fanu neitu chungchang kha kan hrilh tawh che a nih kha, a ti a. Ani chuan, Eng thil nge a chungah lo thleng? a ti a. Lal fanu chuan a nupui chuan fapa pahnih a hrinsak hnuah a bum a, a awm loh hlanin an ram lamah a hawsan a, a nu hnenah, I fapa chu a lo haw a, zanah te a khua a har tak viau a, a lung a leng thlung ang a nih chuan uak thliar karah min hmu turin lo kal rawh se, tiin a hrilh a ni, a ti a. Abd al-Qadusan chu thu a hriat chuan, A lu a thing a, a kut tin a seh a, chumi hnu chuan lei lam a melh a, lei chu a kut zung chalin a thai a, chumi hnu chuan ding lam leh vei lam a hawi a, a vawi thum nan a lu a thing leh a, a hmuh theih loh lai atangin Hasana chuan a lo thlir reng a, Lalfanu chuan a pami hnenah chuan, Kan ngaihtuahna zawng zawng a chiri zo vek tawh a, chuvangin engtin emaw tal min chhang rawh, a ti a. Mahse, ani chuan a lu a thin khum a, an hnenah chuan, Ka fanute u, He mi hi a intihah thlawnin dinhmun hlauhawm taka a indintir thlawn mai a ni. Uak thliar karah chuan a kal thei kher lovang, a ti a. Chu thu an sawi chhuah takah chuan Lalfanute chuan Hasana chu an ko chhuak a. Ani chuan Abd al-Qadus-a chu chibai bukin a kut a fawp a. Putar chuan a lo ngaina hle a. Nulate chuan putar hnenah chuan, Pate, kan hnena i thusawi kha kan unaupa Hasana hi han hrilh ve teh, an ti a. Ani chuan Hasana hnenah chuan, Ka fapa, hetiang thil hahthlak leh sawt lo hi i ngaihtuahna ata dah bo rawh. Jinn thlawk thei leh arsi thlawk te pawhin tanpui che mah se, uak thliar kar hi chu i thleng zo lovang. Heng thliar kar leh nanga inkarah hian ruam pasarih leh tuifinriat pasarih leh tlang lian pui pui pasarih a awm a ni. Chu hmunah chuan engtin nge i kal anga, tunge hruai ang che? Ka fapa, i nupui fanaute chu thi angah ngai la, i rilru ti hah duh lo mai rawh. Ka thurawn aia tha eng thu mah dawn tur i nei lova, chuvangin pawm mai rawh, a ti a. Chung thu a hriat chuan Hasana chu nikhaw hre lo khawpin a tap a. Lalfanute chuan an thut hual a, Lalfanu naupang ber chuan a thuamhnaw pawt thlerin a hmaiah a inchum a, a thi dang ve ta hial a. Chuti khawpa an lungngai leh mang ang hmel a hmuh chuan Sheikh Abd al-Qadus-a chuan a khawngaih em em a, Ngawi rawh u, an ti a. Chutah Hassan-a hnenah chuan, Ka fapa, i thinlung ti pau khauh la, i duhthusam chu i hmu dawn nia, Khaile. Tho la, min rawn zui rawh, a ti a. Hasana chu a tho va, Lal fanute kalsan chuan hlim takin a zui ta a. Putar chuan sai a ko va, a chungah chuangin Hasana chu a hnungah a chuan tir a. Ni thum leh zan thum chhung an kal a, a tawpah chuan tlang dum pawl lian pui hi an va thleng a. Chu tlang pang lung te chu van dum pawl anga dum pawl a ni a, a laiah chuan puk a awm a. Chu puk kawngkhar chu China thira siam a ni a. Putar chuan chu puk kawngkhar bulah chuan Hasana chu a chhuk tir a, sai chu a kal bo tir a. Kawngkhar lam chu panin a va kik a, a rawn inhawn chuan chhiahhlawh midum hmul nei lo, Elfrid tiang ngawt a lian, a kut ding lama ngun hnam keng, a vei lama thir phaw keng a lo chhuak a. Chu chhiahhlawhin Abad al-Qadus-a a hmuh chuan A ngun hnam leh phawken chu thlavin a kut a fawh sak a. Putar chuan Hasana chu a kut a kaiin a luhpui a, chhiahhlawh chuan kawngkhar a rawn khar a, puk zau tak mai var huau maiah an lut a, pindan inkal pawhna tura siamah an kal an kal a. Mel khat zet an kal hnu chuan hmun zawl zau takah hian an va chhuak a, chuta tang chuan tlang lam panin an kal a. Dar hlang hlak a siam kawngkhar lian pui pui pahnih an va hmu a. Putar chuan kawngkhar pakhat chu a hawng a, Hasana hnenah chuan, A chhungah hian lutin rang takin ka lo chhuak leh ang a, chutih chhung zawng chuan kawngkharah hian lo thu la, kawngkhar hi hawngin a chhungah lo lut ve hlek suh ang che, a ti a. Tichuan a lut a, kawng chu a khar leh chiah a. Darkar khat vel zet a va thang a, a lo kir leh chuan sakawr padum, Pian zen zeih zawih hnar tawi tek tawk, a zin phah sa leh a lakam barh sa diam, buikelek puan a khuh a rawn kai chhuak a, chu sakawr chu a tlan chuan a thlawhin a thlawk a, a thlawh tawh chuan thli pawhin a um pha lo va, Hasana hnenah chuan chuang rawh le a ti a, Hasana chu a chuang a, Abd al-Qadus-a chuan kawngkhar pakhat chu a va hawng leh a, chuta tang chuan thlaler zau pui maiah an va chuang chhuak a, an pahnih chuan thlalerah chuan an kal a, Putar chuan, Ka fapa, he lehkha zial hi keng la, sakawrin a hruaina lam lamah che i kal mai dawn nia. Hetiang puk dang i thlen hunah i chhuk anga, a lakam hi a zinah i bang anga, i chhuah dawn nia. Sakawr hi pukah chuan a lut anga, nang erawh chu lut ve lovin puk kawngkhar bulah chuan dawh thei takin ninga chhung i awm anga, a ni ruknaah Sheikh Mihang a lo kal anga, sahram hmul puanin a rawn inthuam anga, khabe hmul tuak sei tak. A lai thleng zet a sei a nei ang. Chu putar i hmuh veleh chuan a kut fawpin chibai i buk anga, a kawrfualah i vuan anga, i lu khuh nan i hmang anga, a hmaah chuan tapin khawngaih vanga i duh a zawh hma loh che chu i tap dawn nia. I hnena enge i duh tih a zawh che chuan he lehkha zial hi pe la, engmah sawi lovin a la anga, a luhsan leh daih ang che. Kawngkhar bulah chuan ninga dang i awm leh anga, Dawhthei takin i awm ang a, a ni ruknaah a lo kal i beisei leh chauh dawn nia. Amah ngei a lo chhuah leh chuan i duh ang a tih sak dawn che tih hria la. Mahse a chhiahhlawh te zinga pakhat a lo kal chuan thah che a tum tih i hre dawn nia. Chuti chu i ni mai, ka fapa, hetiang dinhmun hlauhawma ding hi chu a tawpah chuan an thi chawk a nia, a ti a. Chutih lai chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm leh in, Aw Lal Ropui, ka hriat dan chuan lehkha zial a pek hnu chuan Sheikh Abd al-Qudus-a chuan Hassan-a hnenah chuan, Hetiang dinhmun hlauhawm a ding hi chu a tawpah an thi chawk a nia, mahse, dinhmun hlauhawm a ding lo chuan hlawkna engmah an hmu ngai lo, i nunna hi hloh i hlauh chuan chutiang khawpa dinhmun hlauhawmah chuan intuk lut lo mai la, mahse i nunna hloh pawh i hlauh lem loh chuan Tha i tih ang angin ti mai rawh. Thil awmzia chu ka hrilh vek tawh che kha. I duh chuan i thiante hnen lam panin haw leh la. Hei, Sai pawh hetah a la awm reng a, ka tunu te hnen lamah a hruai haw leh mai ang che a, anni chuan in ram lamah an hruai haw leh ang che a. I ngaihzawng aia tha hi Pathian chuan a pe leh mai ang che, a ti a. Hasana chuan putar hnenah chuan, Ka lungkham ber tel lovin engtin nge ka tan nun a nawm theih chuan ang? Ka thi emaw, ka duh ka hmu emaw a nih ngawt loh chuan ka kir leh tawh lo vang e, a ti a. Chutah zawng, a tawp thlenga a nupui fanaute chanchin a hriat hma loh chuan a nunna atan thil hlauhawm pawh ni se kir leh a tum lo tih Abad al-Qadus-a chuan a hre ve ta a. A hnenah chuan, Ka fapa, Uak thliar kar chu pasarih a ni a, chutah chuan sipai rual hlauhawm tak mai an awm a. Chung sipaite chu nula thianghlim hlir an ni a, thliar kar lairil lam chu ramhuai leh Marits te leh Jinn hnam chi hrang hrangin an luah a, an ram rawn daitu chu an chhuah ngai lo reng reng a, vawiin thlengin dam a chhuak leh an la awm lo. I mite hnen lam panin kir leh mai rawh. I zawn ber hi chung thliar kar zawng zawng chunga Lalpa fanu chu a ni a, engtin nge a hnen chu i thlen theih teh lul ang ni? Ka fapa, ka thu awih mai teh. Pathian chuan a aia tha a pe dawn che nia, a ti a. Hasana chuan, Ka Lalpa, ka hmangaih ka panna lamah chuan min zaisawm vek dawn mah se ka hmangaih zual sauh zawk ang. Uak thliar kara kal a, ka nupui fanaute hmel hmuh bak chu ka tan tih theih dang a awm lo. Anmahni chu ka va hruai chhuak ngei tur a ni, a ti a. Putar chuan, Chuti, kal chu i tum nghet tlat a ni maw? a ti a. Hasana chuan, Ni e, min tanpui turin min tawngtai sak la ka duh mai a ni. Ka nupui fanaute nen chuan Pathian chuan min suih fin thuai ka beisei e, a ti a. Hla chang chhamin a tap a, a thih dan thlengin a tap a. A lo harh leh chuan Sheikh Abad Al-Qadus-a chuan, Ka fapa, nu i la nei a, i nu chu nangmah sun tur che a siam kher a tul lo ve, a ti a. Hassan-a chuan, Ka lalpa, ka thi a nih ngawt loh chuan ka nupui tel lovin ka kir leh dawn tawh lo, a ti a. A thil tum a thulh dawn lo tawp tih putar chuan a hre chiang a. Lehkha ziak chu pein a tawngtai sak a, a tih dan tur a hrilh a. A hnenah chuan, He lehkha ah hian i chungchang hi chiang takin Muina fanu Bilkis-i fapa Abu al-Ruwais-a hnenah ka ziak a. Ani chu min zirtirtu leh min siamtu a ni a, a hmaah chuan mi zawng zawng leh jinn zawng zawng an kun thin. Khaile, Pathian malsawmna dawng chung zelin kal rawh le, a ti a. Hassan-a chu sakawrah chuangin a chhuak ta nghal a. A sakawr chu kawl phe aia chakin a thlawk a, ni sawm chhung chu chawl lovin a kal a. A tawpah chuan a hmaah chuan thil dum khup mai, khawchhak leh khawthlang dai dang hlauh thei khawpa thim a va hmu a. A va hnaih chuan a sakawr chu a phit dut dut a, chu veleh chuan sakawr dang ruah mal zat zet a tam an lo chhuak a. Hasana chuanna sakawr chu an rawn nek ta tawl tawl mai a. Hasana chuan a hlauthawng hman hle mai a. A kal zel a, Sheikh Abad al-Qadus a sawi puk awmna kha a va thleng ta a. Kawngkhar bulah chuan sakawr chu che lo chang lovin a ding a, Hassan-a chu a chhuk a, a lakam chu a zinah a suih a, sakawr chu puk chhungah chuan a lut a. Hassan-a erawh chu pawnah chuan putar hrilh ang khan a lo awm a, a chunga thil lo thleng tur chu enge tih hre lovin a ngaihtuah neuh neuh a. A dinna ngaiah chuan mut pawh mu lo, hrehawm ti em em leh mittui tla teuh chungin ninga chhung a ding a, a chhungte leh thiante a ngai em em bawk a, a nu a ngaihtuah a, a nupui fanaute nena an inthen dan te a ngaihtuah bawk a. Hla chang a chham a, hla chang a chham zo hman chauh tih chuan Sheikh Abu al-Ruwais-a chu a lo chhuak a, amah chu thuamhnu dum hlir a inthuam mi hang a ni a, a hmel a hmuh phat atangin Abad al-Qadusan a lo sawi tawh dan atangin amah a ni tih Hassan-a chuan a hre mai a. A ke bulah bawk khupin a ke te chu a biangin a nawk a, a kawrfual hmawrah manin a hmai khuh nan a hmang a, a tap a. Putar chuan, Ka fapa, enge i duh le? tiin a zawt a. Hassan-a chuan a lehkha zial ken kha a phawrh a, Abu al-Ruwais-a chuan a lo laksak a. Puk chhungah chuan engmah sawi lovin a luhsan leh ta a. Hassan-a chu puk kawngka ah chuan ninga chhung a thu a, a rilru a buai em em a, a awm a nuam lo bawk a. A hrehawm ti lutuk chu a tap in a rum a, a ha em em bawk a. A ni rukna zing khawvar thlengin Hassan-a chu a tap a, a ni rukna ah chuan Sheikh Abu al-Ruwais-a chu a lo chhuak leh a, thuamhnaw var hlir a rawn inbel a. Hassan-a chu puk chhunga lut turin kut zai zirin a hrilh a, Hassan-a chu a lut a, a duhthusam a thleng dawn ta ni a ngaiin a lawm em em a. Putar chuan a banah kaiin puk chhungah chuan a hruai lut a. Chawhma kal zet an kal hnu chuan kawngkhar chung lam kual a kawngkhar atana thir vuah an va thleng a. Putar chuan kawngkhar chu a hawng a. A chhungah chuan an pahnih chuan an lut a, hulhliapah chuan kaiin lungker mawi rangka chaka tuam te an va hmu a, an kal zel a, pindan zau leh ropui tak mai, a chhuat leh a banga sailung var hlir awmna an va thleng a, pindan laiah chuan pangpar huan, thing leh pangpar leh thei chi hrang hrang baka sava chi hrang hrang awmna an va hmu a, sava te chu hlim takin an lo chiar neuh neuh a. Pindan chhungah chuan a inhawi tawn zawngin dawhsan pali a awm a, dawhsan tinah chuan tuikuang atanga tui chik chhuak a awm a, tuikuang kil tinah chuan rangkachak sen mi a siam englai pawh a tui phuh chhuak reng a awm a, dawhsan tinah chuan thutthleng mal nghenchhan nei a awm a, chutah chuan putar an thu theuh a, an kiangah chuan lehkhabu tam tak a awm a, rangkachak bawm a chhunga mei leh rimtui awm a awm a, putar hmaah chuan zirlai an awm a, chung zirlai te chuan. Putar hriat tur chuan lehkhabu an chhiar sak a. Hasana te pahnih an va luh chuan zah entir nan putar ho chu an lo ding vek a. Abu al-Ruwais-a chuan an zirlaite chu kalsawn tir turin zai zirin a hrilh a, anni chuan an tirsawn ta a. Putar palite chu lo thovin Hasana chanchin chu an zawt a. Ani chuan, Heta awmte hi i chanchin kha a bul atanga a tawp thlengin han hrilh teh khai, a ti a. Hasana chu nasa takin a tap a, Bahrama nena an intawn thu te a sawi a. Putar ho chuan a hnenah, He mi hi Magian pa in chhum tlang chhip a chuang tura a tirh Mulukawlh ten an thlawhpui theih nana sanghawng sei vuna a tuam chu a ni tak meuh maw? an ti a. Hasana chuan, Ni e, a lo ti a. Ani chuan Sheikh Abu al-Ruwaish-a lam chu hawiin, Hotupa, Bahrama chuan tlang chhipa awmtir dan chu a ngaihtuah chhuak mai a. Mahse engtin nge chu tlang atang chuan a lo chhuk leh a, chu tlangah chuan enge a hmuh le? an ti a. Abu al-Ruwaish-a chuan, Hassan, i lo chhuk leh dan leh tlang chhipa i thil hmuh mak tak tak te kha han hrilh hlawm teh, a ti a. Tichuan ani chuan a chunga thil thleng zawng zawng chu a bul atanga a tawp thlengin a hrilh a, Magian pa a thah dan te, a lak atanga tlangval pakhat a chhan chhuah a, an ram lama a tirh haw dan te, Jin Lal fanu a mana nupuia a neih dan te, Bumna hmanga a fapa pahnih hruaia a tlanbo tak dan te, a tawi zawngin a thil tawn rapthlak leh hrehawm tak tak chu a hrilh a, anni chuan mak an ti hle a. Abu al-Ruwaish-a hnenah chuan, Aw nang, upa te upa, he tlangval hian khawngaih a phu a ni. A nupui fanaute nena an inzawm khawm leh dan tur chu ngaihtuahpui hi i ti awm tak a ni, an ti a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan zariat pathumna ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm leh in, Aw Lalropui, ka hriat dan chuan Hassan-a'n putar ho hnena a chanchin a hrilh chuan anni chuan Sheikh Abu al-Ruwaish-a hnenah chuan he tlangval hi a khawngaihthlak em mai a, a nupui fanaute nena an intawn leh theih nan tanpui rawh an ti a. Ani chuan, Unaute u, He thil hi thil hlauhawm leh ngaihtuah ngun ngai tak mai a ni a, hetiang khawpa dam thlahlel lo tlangval hi ka la hmu ngai lo. Uak thliar kara kalh hi thil harsa tak mai a ni a, mahni nunna thap lo chuan tumah an kal thei lo vang a, an sipaite chak zia pawh in hre vek bawk. Chu bakah an ram leilung dai lo tur leh an phal lova an rama kal hlek lo turin chhia ka lo chham tawh a, chuti a nih chuan he tlangval hi lal ropui tak mai fanu hnenah chuan Engtin nge a kal anga, tunge chu hmunah chuan hruai thei ta ang? a ti a. Pakhat chuan, Sheikh te hotupa, he mi hi a lungleng em em a, i unaupa Abad al-Qadus-a hnen atanga lehkha keng meuhin a lo kal a, i tanpui a ngai a ni, a ti a. Hassan-a chu a tho va, Abu al-Ruwaish-a ke bulah bawk khupin a kawr fual a man a, a lukhuh nan hmangin a tap a. Ka taksa leh nunna pawh intuar dawn mah se, ka nupui fanaute nen chuan min inhmuhtir leh hram rawh, a ti a. Putar palite chu an tap ve vek a. Abu al-Ruwaish-a hnenah chuan, I unaupa Abad al-Qadus avang chauh pawhin he mi lakah hian rilru zau tak puin ngilneihna lantir la. Pathian chuan lawmman a pe dawn che nia, an ti a. Ani chuan, He tlangval tumruh tak mai hian a thil tih tum harsat zia hi a hre lo a ni. Mahse, khawnge amah tanpui tur hian kan theih tawp chhuah ila, tih theih zawng zawng chu hmaih nei hauh lovin inti teh ang, a ti a. Hassanan chu thu a hriat chuan a lawm em em a. Tar panga te chu a mal malin an kut a fawh sak a, an tanpuina a dil a, chutah Abad al-Ruwaish-a chuan lehkha tui bur a la a, lehkha puan a la bawk a, lehkha a ziak a, a lehkha ziah chu a char a, Hassan-a hnenah chuan a pe a, chu mi rual chuan savun ip rimtui, a chhunga rimtui hal tur leh meitalh leh thil dang awm a pe bawk a, a hnenah chuan, He ip hi fimkhur theih tawpin vawng la, harsatna eng pawh i tawh hunah chuan Ip chhunga rimtui hi tlem te halin ka hming han lam la, i kiangah ka lo awm zel ang a, i harsatna chu ka sut kian sak ang che, a ti a. Chu bakah chuan tar pakhat chu Jin thlawk thei zinga mi Ilfrit rawn hruai turin a ti a, ani chuan a rawn hruai nghal a. Abu al-Ruwaish-a chuan chu Ilfrit hnenah chuan, Tunge i hming? tiin a zawt a. Ilfrit chuan, I chhiahhlawh hi Dahnas bin Faktas-a ka ni, a ti a. Sheikh chuan a hnenah, Lo kal hnai teh, tiin a ko va. Dahnasha chuan a va hnaih a, ani chuan a beng bulah eng emaw an sawi a. Ilfrid chuan a lu a thing a, Aw upa te upa, ka pawm e, a ti a. Abu al-Ruwaish-a chuan Hassan-a hnenah chuan, Ka fapa. Tho la, he Ilfrit Danas thlawk theia koki-ah hian chuang la. Vansang in thlawh thlen a, vantirhkohin Pathian an fak thawm in hriat hunah an tih anga ti ve lo turin fimkhur ang che, chutilo chu i thi anga ani pawh a thi ve mai ang, a ti a. Hassan-a chuan, Eng thu mah ka sawi lo tawp ang, a ti a. Putar chuan, Hassan, vawiin nilenga a thlawhpui hnuah che naktuk zing khawvar rualin Ram var thianghlim tak maiah a nghat ang che a, chutah chuan ni sawm chhung nangmahin i kal ang a, a tawpah khawpui kawngkhar i lo thleng ang a, chutah chuan i lut ang a, an lalpa i zawng chhuak ang a, a hnen i thlen hunah chuan chibai bukin a kut i fawp ang a, he lehkha hi i pe ang a. Ti tura a hrilh ang che chu ngun takin i ngaithla dawn nia, a ti a. Hassan-a chuan, Aw le, a ti a, a tho va. Ilfrid Koki-ah chuan a chuang ta a. Chutih lai chuan tar ho chu an lo tho va, a tan tawngtaina hlanin Darnas-a kutah chuan an hlan a. Hassan-a chu Darnas thlawk theia chunga a chuan hnu chuan Ilfrid chu a thlawk a, van chhum chunga thlawkin vantirhkoh ho Pathian fak thawm te an hre ta a. Nileng leh zankhua in an thlawk a, a tuk zing khawvar chuan ram pakhat la par ang maia varah a nghat a, a kalsan ta a. Hasana chu tumah hmu lovin ni sawm leh zan sawm a kal a, a tawpah chuan khawpui pakhat dai kawngkhar a lo thleng a, lalawmna a zawng ta a. Lalawmna chu an lo hrilh a, an lalpa hming chu Hasuna a ni a, Camphor ram lalpa a ni. Lalpa chuan sipai rual a ngah khawp a, lei chung dung leh vang dap tlat khawpa tam a nei a, lalpa chu hmuh a dil a, lalpa awmnaah chuan an han hruai lut a, Lalpa chu kunin chibai a buk a, Lalpa chuan, Enge i duh? tiin a zawt a. Hassan-a chuan a lehkha ken chu fawpin Lalpa hnenah a pe a. Lalpa chuan a chhiar a, a lu a thing a. A sipai hotu pakhat hnenah chuan, He tlangval hi hruai la, mikhual dahna hmunah khan va hruai rawh, a ti a. Ani chuan mikhual thlenna hmunah chuan a hruai a, chutah chuan ni thum chhung a awm a, a eiin a in a. Amah enkawltu mitil reh lo chu tumah dang a hmu lo va, mitil reh chuan a chanchin te zawtin chu khawpuiah chuan engti tura lo kal nge tih te a zawt a. Ani chuan a chanchin zawng zawng che hrilhin dinhmun hlauhawm tak taka a din tawh thu te a hrilh a. Ani Lini chuan mitil reh chuan Lalpa hmaah a hruai a, Lalpa chuan, Hassan, work thliar kara kal duhin min rawn pan tih Sheikh hotupa in min rawn hrilh a, Ka fapa, chu thliar kar pan chuan vawiinah hian ka kal tir dawn che a, i kalkawngah chuan rilṭam tui halna leh thil hlauhawm tak tak a awm ang a, mahse dawhthei takin awm la, i chungah eng thil ṭha lo mah a thleng lo vang a, i duhthusam i hmuh theihna tur hi ka ngaihtuah pui ang che. Ka fapa, hetah hian sipai rual chak tak mai, sakawr leh ral thuama infamsa diam, uak thliar kara kal tum, mahse kal thei si lo an awm a. Mahse nang zawng ka fapa, Sheikh Abu al-Ruwaish-a Muina fanu Bilqis-i fapa rawn tirh i nih avangin i duhthusam thleng zo lo chuan ka haw tir lovang che. Rei lo teia uak thliar kar atangin lawng a lo thleng ang a, chutah chuan lawng hnathawktute ho khawmtu-ah ka hmang ang che a, thliar kar lam chu an panpui ang che. Tu pawhin i chanchin an zawh che chuan Lal Hasuna, Camp Four ram lal laichin ka ni e i ti ang a, lawngin uak thliar kar a thlen a, lawng chu an thlun beh hunah lawng hotu in khawmuala chuangkai tura a tirh che chuan i chuangkai dawn nia. Vau kam i thlen ve leh thing thutthleng tam tak i hmu ang a, chung zinga pakhat hnuaiah chuan i biru ang a, che hlek lovin i awm ang a, zanah khua a lo thim hunah hmeichhe sipai rual an lo kal ang a, lawng atanga an bungraw rawn phurh chu an rawn bel bul ang. I awmna thutthleng chungah chuan hmeichhe pakhat a rawn thu ang a, i kut zen chhuakin i man ang a, nangmah veng him tur che in i ngen ang a, ka fapa, chu hmeichhia chuan a humhim duh che chuan i nupui fanau te chu i hmu leh ang a, mahse a humhim duh loh che chuan damchhuah in beisei suh la, i thi dawn chiang tih in hre mai ang che, ka fapa, i nunna thapin i kal a, chu chu i tana ka tih theih awm chhun chu a ni e, a ti a. Hassan-a chu a thih dan thak thlengin a tap a, a lo harh leh chuan Lalpa chu kunin chibai a buk a, Lalropui, lawng chu engtikah nge a lo kal ang? a ti a, Lalpa chuan, Thla khat hnuah a lo kal ang a, hetah hian an cham ang a, A thil phurh hralh zawh nan thla hnih chhung a ding leh ang a, chumi hnu chuan an ram lam panin a kal leh ang. Chuvangin thla thum hma chuan i kal chhuak thei lo vang, a ti a. Lalpa chuan mikhual thlenna hmuna kir leh turin a ti a, a mamawh zawng zawng pe zel turin thu a pe a. Lal inthuamna atana tlak khawp thuamhnaw a pe bawk a. Hasana chu mikhual thlenna hmunah chuan thla khat a awm a, chumi zawh chuan lawng a lo thleng a. Hasana hruai chuan Lalpa leh sumdawngte chu lawng hmuak tur chuan an lo chhuak a. Lawng lo thleng zinga pakhatah chuan mi tam tak mai, luipui kama tiau vut zat zet an lo chuang a. Anmahni siamtu tan chauh lo chuan an zat pawh hriat rual a ni lo. Chu lawng chu lawng chawlhna laiah a ding a, a thil phurhte chu an hlang thla a, lawng bungrua an hlan thlak a, an hralh zawh a, A phurh leh tur te an tih fel leh thlengin Hasana chuan a nghak a, an kal chhuah leh nan ni thum chauh a ngai tawh tih chuan Lalpa chuan Hasana chu a ko va, a mamawh tur zawng zawng pe in thil tam tak a pe tel bawk a. Chu mi zawh chuan chu lawng lianpui mai hotupa chu a ko va, a hnenah chuan, He tlangval hi tumah dang hriat lovin phur la, work thliar karah i nghat anga rawn hruai kir leh tawh suh ang che, a ti a. Lawng hotupa chuan, Aw le, i thu ang chuan ka ti ang e, a ti a. Lalpa chuan Hasana hnenah chuan, Tu hnenah mah i chuan ve chhan hi i hriat tir tur a ni lo va, engti tura chuang ve nge i nih tih pawh i hrilh tur a ni lo. Chuti a nih loh chuan mi boral i ni mai, a ti a. Ani chuan, Aw le, a ti a. Lawng hotupa chuan a mang tha a, damreina leh hmelma te hneh theihna tur duhsakna a hlan a. Lalpa chuan lawmthu hrilhin duhsakna a hlan ve bawk a. Hasana chu lawng hotupa kutah a hnutchhiah hnu chuan lawng hotupa chuan thingrem lawnglenga a lo chhawp sa ah chuan Hasana chu a thun a, lawngah chuan a hlang ve ta mai a. Midangte chuan sumdawnna bungrua emaw an ti mai a, chumi hnu chuan lawng chu a chhuak a, chawl lovin ni sawm chhung an kal a. A ni sawm pakhatna ah chuan khawmual an thleng ta a, lawng hotupa chuan Hasana chu vau kamah a chuan kai tir a. Lalpa sawi lawk ang chuan Hasana chuan vau kamah chuan thing thutthleng tam tak mai, Pathian chauh lo chuan a zah pawh a hriat theih loh tur a hmu a, a kal zel a, tuma thut lohna thutthleng pakhat hnuaiah chuan khawthim thlengin a biru a. Khua a lo thim chuan khaukhuap rual ang maiin hmeichhe tam tak Khawmualah chuan an lo lang a, ngun hnam phawi sa kengin khawmualah chuan an vak vel a. Lawng atanga an bungraw rawn phurh thlen chu enin an buai hle a, reilo teah chawl hahdam turin an thu a, hmeichhe pakhat chu Hasana bihrukna thutthleng chungah chuan a rawn thu a, ani chuan a thuamhnaw tlangah lo manin a lu khuh nan a hmang a, mahse bawkkhupin a kut leh ke a fawh sak a, tap chungin, Min hum rawh, khawngaih takin min hum rawh, a ti a. Hmeichhia chuan, Nang kha, midangin an hmuh a, an tihhlum hma che in ding rawh, a ti a. Ani chu a lo ding chhuak a, a kut fawpin a tap a, a hnenah, Ka pi, i thlazar hnuaia awm ka ni e. A nupui fanaute leh a chi leh kuangte hmu phak lova awm, anmahni hmuh chak vanga nunna thaptu hi min khawngaih rawh. Min khawngaih la, vanram chu i chang dawn nia. Min duh loh pawhin engkim thuptu hmingin min puang zar suh ang che, a ti a. Sumdawng dangte chuan chutia an inbe lai chu an rawn hmu a, hmeichhia chuan chutia inngaitlawm tak maia a awm a hmuh chuan a khawngaih a, tulna tawp khawk avang chauhin chu hmunah chuan a lo kal tih a hria a, Hasana hnenah chuan, Ka fapa, hlim takin awm la, fiah takin meng rawh, i birukna hmunah kir leh la, zan lo thlen hun thlengin awm la, Pathian chuan a tanpui dawn che nia, a ti a. A kalsan a, Hasana erawh chu a birukna hmun lamah chuan a kir leh a. Hmeichhe sipai ho erawh chuan thing rimtui te, beraw te, thinghnai rimtui te leh thil chi hrang hrang an hal a, hlim takin an awm a. Zing khawvar thlengin nuam an tawl a, khua a lo var chuan lawngte khan vaukam lam an pan leh ta a. Sumdawngte chu Lei leh hralhin an buai em em a, bungrua te chu zan khawthim thlengin an thiar a, chutih chhung zawng chuan Hasana chu a birukna thutthleng hnuaiah khan a tawm reng a, a tap a, a lungngaihna, a chunga thil thleng tur engmah a la hre bawk si lo. Chutia a awm lai chuan a belh tak sumdawng nu kha a lo kal a, a ralthuam kawr te, thir lukhum te, fei te, ngunhnam te, leh kawng hrian te a rawn ken sak a, chungte chu inbel turin a hrilh a. Ani chuan chung inthuamna chu a inbel a, a ngun hnam pawh a ar chem pai bawk a. A kutin fei a keng a, Pathian hnenah a humhimna avang chuan lawmthu a sawi mawlh mawlh a. Hasana chuan ralthuam a inbel zawh chuan sumdawng nu chuan, Thutthlengah hian thu la, i chungchang hi tumah hrilh suh, a ti a. Chutih lai chuan meichher a lo lang a, lalṭin an rawn khai a, hmeichhe sipai rual kha an lo lang leh ta a. Hasana chu a tho va, an zingah chuan inzepin an zinga pakhat angin a awm ve ta a. Zing khawvar hma deuh chuan an ṭin a, Hasana chu an zingah a kal ve zel a. An awmna hmun an thlen chuan pakhat khatin an puan in lamah an kal a. Hasana chuan an zinga pakhat chu a zui ve ringawt a, vanneih thlak tak maiin humhim tura a ṭah awh kha a lo ni hlauh va. Puan in chhunga an han luh chuan hmeichhia chuan a hmaikhuhna leh a inthuamna pawn lang an hlip a, Hasana pawhin a inralthuamna a phelh ve bawk a. Hmeichhia chu a enchian nak chuan Pitar lu ṭuak, mit dum pawl, hmelchhe theih tawp, hmai chik hrep hrup, mithmul, kawng melmul, habal seu so, chilphuan buah mai a lo ni a. Peter-in Hassan-a hmel a hmuh chuan engti tiin nge hetiang hmunah a lo kal a, eng lawngin nge a lo kal a, engtin nge him taka a lo thlen theih tih te a zawt a. Eng thu thu emaw a zawt teuh mai a, Hassan-a chu a ke bulah bawk khupin a hmaiin a ke a nawr a, thi dang khawpin a tap a, a lo harh leh chuan chu pitar hmelchhe deuh mai kawrfual chuan a lu a khuh a, a humhimna a dil a, a mang an zia leh a tih mai mai loh zia a hmuh chuan a khawngaih a, humhim intiamin Hassan-a hnenah chuan engmah hlau suh a ti a. A chanchin a zawt a, ani chuan a chanchin a hrilh a, chu hmuna a kal chhan leh a chunga thil thleng zawng zawng chu a bul atanga a tawp thlengin a hrilh a, hmeichhia chuan mak a ti em em a, I chunga thil thleng ang chu tu chungah mah a la thleng ngai lo va, Pathian chuan a bikin a humhim che a nih chu. Mahse ka fapa, huai takin awm la, hrehawm ti duh suh. Engmah hlauh tur dang i nei tawh lo ve. Pathianin rem a tih chuan i duhthusam chu i hmu ngei ang, a ti a. Chu thu a hriat chuan Hasana chu a lawm em em a. Peter chuan sipai rual hotute chu a hnena lo kal turin a chah a. Chu mini chu thla tawp a ni a. Sipai hotute chu an lo kal a, Peter chuan an hnenah chuan, Naktukah sipai ho zawng zawng lo chhuak se la, tumah bibo suh se, a bibo apiang chu tihhlum an ni ang tiin puang rawh u, a ti a. Anni chuan, Aw le, an ti a. Chutiang chuan an puang a. Hasana chuan chu Peter chu sipai rual hotu lu ber a ni tih leh sipai ho zawng zawng chunga thuneitu ber a ni tih a hre ta a. Peter hming chu Shawahi a ni a, Al-Dawahi An ti bawk a, a awmzia chu vanduaina nu tihna a ni. Peter chuan tih tur a hrilh a, tih loh tur a khap a. Chu mini chuan Hassan-a chu che lo chang lovin a awm a. A tuk khua a lo var chuan sipai ho zawng zawng chu an lo chhuak a. Mahse, Peter chu an zingah a tel ve lo va. Sipai ho an kal kian a, tumah an awm tawh loh hnu chuan Hassan-a hnenah chuan, Ka fapa, lo hnai teh, a ti a. Ani chuan a va hnaih a. Peter chuan a hnenah, Engati nge he ramah hian hetia i lo kal a, i nunna atan pawh hlauhthawn awm hmunah hian i lo kal? Thil awm dan dik tak chu zep nei hauh lovin min han hrilh teh. Nangmah hi venhim che ka tum tawh a, chuvangin engmah hlau suh. Thudik min hrilh chuan i thil tum tih puitlinna kawngah hian ka tanpui ang che a, ka tana hlauhthawn awm pawh ni se ka pui ang che. Ka tanpuina min dil a, chuvangin eng hlauhawm mahin a tlak buak lovang che a, He work thliar karah hian nangmah tina theitu zawng zawng lakah ka hum ang che, a ti a. Tichuan a chanchin chu a bul atanga a tawp thlengin a hrilh a, a nupui chungchang te, sava chungchang te, sava a man dan leh an inneih dan te, fapa pahnih a nei a, a fate nena an thlawh bo dan te, hmul kawr a lak dan te zawng zawng a hrilh a, a chanchin chu kim takin a hrilh fai vek a. A chanchin an hriat takah chuan Shawahi chuan A lu thing chungin, He hmuna him taka rawn hruaitu che Pathian chu fakin awm rawh se. Keimah ni lo midang kutah chuan tlu lut la chu i thil tum ti hlawhtling lo hian i nunna i chan ngei ang. I nupui fanau i ngaihna hian i thil tum chu a tih hlawhtlin tir dawn che a ni. Heti khawp hian ngai lo la chu hetiang thil hlauhawm leh hrehawm hi i tawn peih hauh lovang. Him taka i lo thleng thei chu Pathian chu fakin awm rawh se. Mahse ka fapa, i nupui chu hetah a awm lova, work thliar kar pasarihna ah a awm a. Chu thliar kar leh helai inkar hi chhun zan zawmin thla sarih kal a ni a. Heta tang hian sava ramah kan kal ang a, chutah chuan sava te chu an hram ringin an thla zap ri te a ring khawp a, midang thusawi pawh a hriat theih hleinem, a ti a. Chutih lai chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. Tuna tan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah Hasana chanchin hi kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.